trùm chu dol zi bay kan enti le do na dol zi kan bay do na ni dol zi khi ama chau hi chuanin atui san lu tuk lova ama ero chu bekang rep te nen chau te po hian an bay ve boka ma se vo in nia chuan dol zi ka hian aidu kan thak do na ni aidu hi kan thak anga hei ba khor hi kan thak bok anga chuan mar chapui thak lo chi hi kan thak bok anga chi chuanin khang ho nen kan thak do na ni dol zi bai hian khang ho mar chapui aidu le ba khor kan thak do na ni chu chuan ain mil em a heng hi han bai polila adol zi lang ringot ai chuan tui takani ain ti hang tona chuan henga hian thil rim engmo lun hui te mo party te mo po kan thak tel tura ngai la tui taka bai kan tum le do na ni tuna chuan kan bai tur te dol zik po kan sir fai vara chuan a thak tur ai du le mar chapui kan zaya khang hu po hetiang ho hi kan bai pol do ni tuna chuan dol zik kha kan thak ta a dol zik le ai du kan thak polanga rualin chuan ai du le dol zik baya ai du kan thak ani chuan dol zik le ai du kan thaka chuan khang hu kan thak le ang min rual tur om ang kha an thak rual ta ve kan ni chu tui hi voi khata hianin ti luau la velangin bai hi chu tui tam luau hi han lau phot mai la chuanin a sakal devin tui te chu a tlem lu tuk don chuan a tok chawin kan lei le anga a han lo kha la vela bai tui nei luau hi chu a tui thin lova wangin tuna si kan telanga chuan si kan tel hi hei hi kan han thaka han so tha phot selangin soda kan thak le mai nga a so de bora tuna chuan soda le azino kan tel do na ni so bor to soda kan telanga dol zik ai du khang hu kan thak pol me kan ni ti hian som me chu ni tanga ka soi thit angin tui hang deuh tur hi chuan an mix deuh nuai hi angai ve a tuna chuan tui don me tok sada kan thaka chuan tuna achino kan thak le achino hi chu tam lu tuk lo te in kan thaka nga
tel lo po hi a poi reng lo a chino hi ama ro chu a baya te thak then ni ti han en tir kha ni maya thak lo hian ke ni chung phei chuanin bai hi kan siam na sa ani kan thak a chino hi kan thak zen lawa ama ro chu a in me riau ka ringa dol zik le ai du khang ho vel han chawpol an bai tura hian alo in me takin katia ka thaka tin mitam tak hian an thak war ve to ama ro chu ei lu tuk lo hi a tha ve shima tin dol zik bai hi chawvak lo tura nia admin lova alamin ma a dol zik chaw chu shrok hi a thur a enge ni a thak du em a ama chum hian han ti min photila mai an bai te beloi bai ang tia chaw vak angai lova amai thil zor ania etia han a anga han chum top poi na zor thowa amin ma a akwang vel a hna po han chaw phel vel hian a thak du ani hi kan hriat poimo ve mema mar chapui te na thak lovanga hian a chi thum hian dol zik ai do khang bu hi a pathum hian kan chhum kan bai a so bora mar chapui thak lo chi hi kan thak do ni ruk sari vel bor ani chuan ti hian chawvak lo tur kan ti khatol zik bai chu ama hi azor em a chaw koi po ngai lova koi lo hian min thei sela tha khang hu kan thak te ai du kan thak te po koi lo hian min thei sela dol zik ro hi chu thil nem koi du ani awangin a koi deuh khan adang po e tinuam dona chu kan hriat he poimo a kan chawvak chuan hroka thak du ani chawvak lo tur dol zik bai reng chu tuna chuan an min nai to a so thing le leng maser so sompol ania ba khor chandip nen hian an thlak anga chu dol zik baya hian an thlak nun ber ani to don ani chuan ba khor kan thaka leng maser le so thing tuna hian thak mek ani ti hian kan la chok mia lowa chung rang te lo hi chu chok lovila dol zik bai chu ui le ma se shok hi a thak tlat chuan aman hla lo ani hian zo bai tui tak kan ei le be seila bai tui chuanin chawhme chaw ei hi ati tui em a chawwangin bai hi uluk hle ila chaw ei te hi alo tui thina zo kan ni chuan bai hi kan hlat thei lova kan tak sata na poi tur khopa sada thak te a thalawa sada thak tam chuan baya te hian a chakna kan chawhme siam chakna kha halo ti dal theia chawangin thak tam lo tha a azino te po kan thak du pon chawhme ama hanna pathian siam sa atuina kha ati bo theia chawhme dang zong po kha enge
อาจิโนเตลตัมจวนเนี่ยลีอ่ะคานินขัดยังอาจิโนหันนะคะลีคานอภิเษเรื่องอ่ะจะวางจวนอาจิโนเตหิทักโลชาติอัชโซกะจบเมียนกันทักปุ่นเล่นเตหิทักอีละอัชาอันนี้ตักซาตามปอโลชาโซกวันอาจวนกันหันสวงอารีลุตุกโลกันสวนจวนโดนสีใบตุยตักค่ะอันโลมินไทยดอนตัวนี้อามิกสักจูอามาละมาคันกันตาร์หลังตัวให้อารมณ์เล่อินกษยามินเรา subscribe ง่ายเราเตปนมินเรา subscribe สักเตฮีมินติหิมตัวอันนี้เวอันนี้มินเราเองนี่มินเราไงสุดสักนี้ตีค่ะยังเทียมอังเตค่ะมินเราปมสักเวนีตีค่ะกันเราเชฟเวมินติหิมอ่ะมินเรา subscribe เราปนมินเรา subscribe เวตัวรินอินคงไงนะเละดูสักนะเตค่ะกันดีลป่าบุกะน่ะจวนมินเทรดตอนมาจับมุยฮิมาจับมุยกันข้าคัดถักเราจีเนี่ยวางินมาจับมุยฮิกันข้าเละเท่าวังอ่ะใบฮิจุหันถักว่าไม่เสละอัตราถักงำเราตานปอติถักเราไหมค่ะอัตราน่ะส่งอินถักให้กันงำอังเรก็มีเจ้าเฮียนค่ะแต่เท่าว่าไงค่ะแต่ต้องวักเรานางอ่ะว่าไม่เสละเงินเงินมาสักคุยทักค่ะทักเราจีนยามาเสียหางเวเมมาค่ะที่เราจิตตั้มตักอันทักยันใบโจอตุยเวไม่เชนะมิงตุ้มตูโจดอลซิกโจนี่เตะวิวมายามาเซลังินจะช่างกันทักขันอาทิตุยสวักตาจะวางินก็ใบเสียมที่เห็นสิเหขัดเจ้าเห็นกระเสียมเราเชนนี่ตัวน่ะจวนน่ะเรามินตาอันมินหัวขันดอลซิกจูอตีระจังจ่อเราตัวใบดังอังจ่อเราตัวกันตีค่ะอัถักดัวชกเตะถักดัวจูวางจวนกันจกลวากันชมมินพอตากันสมหินพอตาจุมินหัวอันมินตาหมอเตียคันกันจอบกลตานีตัวหน้าจ้วนกันจอบกลเทต่อส่วนอารมณ์มินตาอันนี้เราไปเจออุลาชินนะอารีมาตุยคบมายากันเต็มชินะตุยเวทกันนี่ตุยครบไหมตัวน่ะจวนกันเราสวกตาข้างหูฮีกำมัลวิกะข้างหูเมลหลังวักเราดอลซีปอหลังวักเราว่ามารอจูไอมิกซ์ชักครบมายาไอโดเนนมาจับปุยเนนข้างหูเนนดอลซีกะกันทักตาเลี้ยงเซอร์เล่สอดทิ้งรอดิบกันทักพวกนี้กันหันไอชินะเต็มชินะตุยครบไหมกับวิดีโอมีเจ้าไปกับวิดีโอมินเล่าเทียร์ปุยมินเล่าเทียร์สักตัวเตจงจงอ่ะอัทารินลอมโถกันสวยเลยนี่